tu emonena in kara fel lo khan engtin nge chin fel itum thren ka shelawa ni ma sela he ti hian tiang che nang male pathian in kar khalo ching fel ma sang che tu emonena chin fel tum masalo khan lalpa ne in kar kha ching fel masala midang zok chu lalpa lo chin fel sakang che achan chu bible khan kan huwa thu fing te bung so paruk chang sere khat hian kan huwa mi om danin lalpa ti lom chuan a mel ma nen lam in remin om tirati ni chu tu emo in chung ko emo I thrin emo inga izong emo I kopu emo in thren emo in muthiam lo emo chuti anga chin fel I thian te thleng te pon lo ta sala chuti anga chin fel tu masalawin nang ma le pathian in kar khalo ching fel masaberla te chon lalpa zok chuan chung I rem lo te chu alo chin fel sakang che mi om danin lalpa ti lom chuan a mel ma ne lam in remin om tir thina te ni he thui ke ma ke pok kam hu to a thleng ve to a tu emo ne kanin kara fel lo thina tu emonen te kanin be thailo thina tu emonen hian kanin mufu thailo thina nima sela chin fel ka tumna hi khoya emoni to lova lalpa nin kanin kara ani ta chuan keima pathian hena thupa ka chaw thina ta chuan lalpa kalo te dik lawani lalpa ka tilo turte ka soilo turte lalpa ka tilo tok turte kalo ti ani titen unaw tu chu tiang chuan keima nge po bul ka tran thina chuta tak chuan ka rem lo te chu lalpa chuan min lo rem sak thina ni chu lalpa chu fakin ro se nang po hian chin fere tum na hi thak la tu emone ni lovin lalpa nen hian lo chin fel ma saber la lalpa zo chu alo rem sak zel don che ni lalpan ma som che ro se